tu na chuan na tu mai po in social media sang Facebook WhatsApp Twitter te kan khoi deuh veka social media chuan na tu mai po in kan lang thatna berte kan nu na nom melai ber a highlight te kan da thin active live 24/7 in and tu rom renga kan refresh apiang in thil thar mu tur om zel ani mitin an nun highlight te chu alo mu tu tan chuan atake moti na in hlimlo na sa takle mani in mu niam na sa taka thlen theya chu wang chuan voina kan video a chuan kan tun lai khovela engtin ngai i hlim I happy thaidan pani te kan soidon ani Hi David kania he channel a hian lifestyle te fitness te productivity te le thil dang tam tak kan soi thin don na interest zone ani chuan I lo subscribe pe don nia zing kan tho fel ya kan ti masak per thin chu phone kan ena chuan kan la tong try lo ti kan hre chuaga kan han cham liam le puada social media chuan tu pon an nun highlight te post thin ti hre theu maila chungri la ove na le kan nun nuam ve tok lo riawa hriat na in kan ni te kan start thin mitam takin hetianga kan ni te kan start thina wang hian tilang chuak lo maila chungri la hlim lo ruk na riau kan neya thil chete epo kal sual se kan treu ngal lur thin ani chuan tu nang lai khovela engting ei hlim theyang zingkara phone khoi ngal lo tur ka ti don lo a realistic lo ani khoi lo thei chuan na tluk chu om chuang lo na ma se kha chu a realistic lo tro kepo ka tho vele phone ka check ve ngal thin tau zagan mutnuwa chen hau group alo lead deuh phei chona phur om thin lom tro ti jok tur chu daily gratitude zia thla kani he thil hi ka monga ta garom po chuari ngo tani lawa expert tam tak ten hun le sum tam tak senga an research na tangan mu chuania hemi exercise ti na hina tam bera minute ni ba ka ngai lo tiang spiral note hi nem notebook te shim po ate kan thi kherna chan chu notebook lian deuh chu han chelek vel hi boi thak thina tiang hi chu te fel than me a tha zing tin I phone na azol pui check zo huna khan ilom na what you are grateful for kha panga te ziak thachina hil te lua om lawa ilom na panga kha ziak thatu pro on khoi turi nei te poni thei zinga tu ma ke tho lawin I du to ki mut wang te poni thei chu me du zong in me don wang te poni thei ilom na chu enga po chu ni se panga khai ziak thlatop donia midang nun highlights te kan thil mu ma sak bera ni thin wang le mishing chu har sana tok vek kan ni wangin lom na tur kan nei ti hi kan in remind ngai fo thin kan tun lai khovel chu zep lo chuan har sat na tin reng I min bo ina hriat ani tro covid ania kan in lockdown lo le ramri te buaya home quarantine ngat phei chu kan mental health in tur na sa em ni ni leng kan phone kan khoi lo le kan ngei tu na kan koma thila cheber ber thlangin kan ngei tu thleng thin Steve Harvey hian a so ti deuh hian a soi thina kan ril ru hian a rualin thil pahni ngei tu theilawa chu wang chuan ilung ngai chang le I thin rim chang tu chuan ilom na kha ngei tu lui thin ro tin hati je thla kha chuan tiang negative feelings nei apiang le izan mud don apiang khan I chiar non thin don nia hemi exercise se kar ni vel ka practice to kan nu na mu thai copin effect anai ani 7 day challenge nei pui turin ka som du cha tungkar lo om tura hen hemi lo practice ve chin la tungkar lo om tura hen hemi exercise lo practice ve chin la a effective ani chuan IGA story huna ta hian mi lo tek ve don nia journaling nuam ka ti shim shim vain ka ta chong consistent ola journaling nuam mi lo ti ve vak lo theya khatiang mi ni chuan phone na notepad te po khai mang theya phone ai zia kha chuan enlet le te po kha ol samjok dona ma se peta zia chu application dang tam tak te nen nom ho wangin consistent lo ola thai ngil pala ol ni chu bang chuan a thei ram chuan physical notebook tiang anga hian ziak thin don nia kan nu na chuan thil reng hi kan du dan vekin a kal thei thin lo the world ain't rainbow and sunshine ni tin nu na har sat na le boina tam taki tok ton chu tiang zong ron thlen chuan hlim reng hi har thin ani thil tam tak chu control thein kan du danin om thei thin mai la reality chu thil control thei lo tam tak kan ne ani ru asur hun te ni sat dan te shileng te kan control thei lo wang hian mi tam tak chuan pom thiam mei har sa an ti thin apa ni nai ti tur chu thil control thei lo hawa ilom na panga zia thla kani mi tam tak chu an thil control thei lo khilaron thlenin tian an ti mai thin entirnan ruwa te lo sur ta se ruwa sureng mai ni nom tia ni ron sa se ni sareng mai alum si tilia yang han complain reng an soi to ta kang kha mi hring te chuan thil control thei lo tam tak kan ne ya chu wang jong kha tiang ari lu lo ti ha ve vak khanom ziom lo kan tet lai chuan news ten tam ro ti ten kan in zir tir thina ma se keima du thlang thei rol kan ni tanga ka decision la siam thaber chu news en claim hi ni ke shilang che breaking news will literally break your mind tiang thil thleng te khan I hlim na vuak chet mai lo nan ilom na te ho khai ziak thla thrin don nia entirnan tu kin dam taka ka thau hi ka lo chungkwa kala nei te ka lo chungkwa dam tlang taka in omte ni asa tha puan phauna na thangotang ruasura awan no a romantic rai mai tiang jong te khan ruasur renga ti zia muta tuidu tiang jong te khan mishing kani nanglawa kalom na le ilom na khai nang do lawa chu wang chuan ilom na kha engpo chu ni se ziak thla to pro e video wang hian hlim nai char thar le ngai kan be sei ma se hlim na tak tak le tuat ling chu isu a chau om ti shareng don nia voina kan video chu khati jong khania I confidence boost theinan he video hi lo en don